mà se riết chak vàng mai hàn tị về xin ngót lại cho thiếu tị chi văn hek su tu na tan ri chuan chak hi tok mai ro se kan in mangai na chu du tho zet hian kan han ei le ta zoka way of life bung som ni na ziak tu lal shroi tluanga heartful love hun ten in herliam zela lepang par moi po chuai thin tiang deuh khan college po kan chu san chu ni ve tareng mai khati khop khan college kal kan chakin kan phura arei lo riau hian ka sha thina ni university lam zom ka tum tak silawa chuan kanu le pa te chuan sum don na lam hoya kan chung ko sum don na chu an kol turin min be se ani helam kher hi chu kei ka tuina wani lo te lul em chu takara keima kut koi nge din le bultran po ni lo ka chung te hlot lin na chun zom ringot chu dikin ka shelo ani trong moi lo ni lo se kanu le pa te in le lo din sa le an lo khol khom to sa te ring hian ka dam chung in nuam satakin ka khos thei nge yang pian pui u naw dang la ka nei hek lo engkim mai chu ka ming ve ka om tur ani le nga zui bok in le lo sum don na le ram chenin ka han ngai tu chianga engtiklai ma in ril runuam takin ko om ngai lo thungang sum le pai lama chuan niang har viau don po ni mai la chung ril nu na hlim chuan si lo chuan om zia om lo topang mi hau sadeu mai thita fapa apa ro khom tu ni chukani na le chan san ber tur ni ringot chu tiang chu thil ni dan tur ka mu le hriat ani sia atamemo tamloemo engzat po ni ro sek sek ma ni nge ya tho chu nei hi trulin ke chuan ka hria ani thalai hri sel tha le chu he ve box si tan chuan na tho nge hi kan ti mak mo ani in ka hretel le zel bok kan nei thil engkim puitling ni ve vek si engma tho chu le ma ni kut koi nge lak lu nei mi lo chu za thak lu tuk don hian ka hria keile mangai po chu hlot lin na chan ngei tum chuan coaching class kalin kan man hlel ve dun thin hle tun malama enga te vakma kan lo ngai lo Indian history chiar te lo tul thar le ta Mahatma Gandhi ming po chu kan lam ringun le to molmol hle zan lama len chu ka du thina wangin chhun hun ol chu ka zirlai zirnan ka mang bera keima to ka chuan zirn sa ve thin tak chu kani chonulam class an ban hun om vela ma pui lama thla ho turin ka kal chuak tlai tin zia bokani mai zan lama ala chuan kalang chhun zom le ngal zat zel kanin mungunin kan om dun ngun boka mi then khatte chuan in hne wat tura riak min ngai deuh thin ma se chu tiang an lo ngai ve dan mai ro chu voi tluk po ni lo chu chang ni lo chuan ni tin mai hian kanin ngain kanin thlahlel zual tul zo kani achan po heng thil dang zong mai ai po kanin mangai ton em wang le kanin ngai poimo dun em wang zo kani mishing pa ngai ni ve ta chuan mangai tu kan tonga kan mangai te po kan tong bok thin thianin kara mangai na u nawin mangai na fa te mangai na le nulat lang walin mangai na om heng ho zinga hiana eng mangai na hi nge ril ber ti ro chan dan thiam har le thung ahun le muna zirani mai ti chu chan dan ol sam le dik ber ni mai in ka hria Victor chungchang hi uluk deuh zo ka kan ngai tu hi chuan hre om ka lo tir thin chan le wang sang sanga wangin nu le pathen khat te chuan an fa te du em le an mangai ve em te chu pompui theilovin an lo nol sak to thina ni he zoram tereu te a ngei po hian he tiang thil hi kan hre cham chi ta ni ber mai hi mel siat wanga nol ni phei chu thil nuam tak po ni vak lo nge yang le kan ngai zong le kan du le kan mangai ve deuh te kha an nu le pa ten nang zong email cellulai e mai kan tu le fa te thla tur chuan kan pom thei ngang lo che ni min han ti mai se chu wal hi za luat wangin kan khural thei nge yang chumole nol ni chan zong zonga chuan re thei na wanga in nol hi anat dan chu ril ngai in ana zul bik nge yang le mu sit na le endong na in ngai nep na le in tham lo na ne na tel tlat thin sia hlim na engemaw tak kan chara chu kan hlim na char vek chuan lungai na ruama min hnuk lut le thung thin si Victor le nun pui tak po nula le tlangwal an ni ve to in
du zong le ngai nat zong po nei ve thian ni an lo in mel du ve em chu enge dik lo na ni ta ang le tu poi ma sei lovin nan hlim dun ve ker ker thri na sin ma se le hetiang hi thil ni dan le in her kwal vel dan chu ni miau hek le lo lai na tin lo khongai viau thin ma ila ti thero kan nei der lo thung zan lama chuan kei po chu ka hmangai em ma pui kianga bok chuan ani kei mi pa hi ka tol le tak thut ni abula om anuam ka ti tluk zetin ani po chuan ka bula om chu nuam ati thin ni in ka hria kan thian te chanchin chu kan soi dun niap pa reng bok kan ti tui dun thin bor hle Victor hi kei chu ka khongai avan duai bik thin hi ka lo ti lutuk ka ngai tu chian deuh chang te phei chuan hre omati thin don lutuk khian ka hria ani ma pui chuan ron tia ni adik chialom apa mul mai khaladam ve reng ni tal se chu hetiang mai hin ni bik lo tur heng har satna le boina the hin tong lo tur hi nia ma se keini du angot hian thila thleng ringot thei bik si lo mole kalo ti ve boka nun pui nu hi misual ve tak chu ni in ka hria azia tela hi danglamina common lo ve ro pui sia chubaka ni tin mai hian adang lam zual tel le ngalin ka hria dik taka soi chuan a pian thar thei poi ka ring reng hleinem ka ti le ni adik chia mai ka ti ami zi ang chi ni chu ka hlo zong tak mai ani kan then om hnai om tan po ko reng lo keima ni zok te kan ni palang ti te hlo me tiro ma pui chuan na ti le tadai atopa hi chuan kan pahnia bok hian a kir le nge zel chu ni hi ni ta hlawila chumo i chung ta hriat lo hian ka ru ho dai tong che du lo ma la ka pu ho lui tho mai thei che ni ka lo ti ve bok min ru ho ve nge yang amo chuan ing tin nge ni zel don ka hre cha kania soibel ro aron ti le o kanin ruk chuan ka ti tur ka ti don ti na ni mai alom mi ti dan angin kan muthuna chu bak ing tin bak nge ni selai ti ka ti ya enge chu muthunai ti tur chu ni ya aron ti le asha thiam lo thei lu tu ki chu o chu ti mai han soi chu chi po ni keng kung lo ataka ti chi lom ka soi mek lai chuan khopui ron ri dur mai le kan pani chuan kan phuzuk lo chawlom sanalam khan ennak chuan dar som pakhat le minute somli panga alo ni to avahan timing lo rem vele chutakara ruala chudu tho em hian ron sur chhun zom nga zat bok be sei ai tak chuan ala tam em mai le nga zui be sei lo deuh mai khom dan chutia lo danglam ta thut chuka ngei ril ru ang reng hle mai ho hun don nai to ale nga lala ni zui chutakara ruala chula tambel ang deuh emoni ma puila churwa survel wang chuan eng tin ma ommi lo nia angai poimo mel te chiam lo hle mai poi poti mel mi lo emoni zok ni om ngai reng chuan om ni mai hian ka hria ru sur ban hun ngak chuan kan la ti chhun zom pa zela keini pani bak midang zong chun mu vek to nge ani kan pani te chulameng om chhun kan ni to deuh mai ruala chuan sur bana hnekin ala ur telemoni zok le ngal ni chutakara rin lo lutuk main karen la chu om lo zui le ngal bok zanin zat chu boi thak ve takani engtin nge hetiang nuwe te chuan ka ho thei ta kang le ruwa surdan hi ban lok me lo riavin ka hria baka surdan la hi tamro pui mai sia holo maila zanin chu kan ina hian lo riak mai te che ma pui chuan zoite hian kaping bula chuan ron ti sar mai soiring deuh po ni se tu manan hre om top silo an mu vek to chu thuran ni se ro suri chuan khu bo vek don tho sia ri em chu ti chi don em ni chu ba kai nu ten an du lo palang kalo ti ve a hetiang noya engtin ngai ho thei chuan ang i do ho te ni ngot lo chuan atile a soidik vereng atam dan la chu do chi ni bok silo mang an thlak ve ole heti surban tak silo a chuanin thut thleng pakhata hian kamu ve mai don nia zan khat lek na chu kati ve ta nge a ai chutianga thei ringot lo kabulai mutanga yang chu
thut tle ngai mut chuan kan uten an muang che aron ti eng thil nge mo soi tak mai hi le i bula lo mut ve ringot te chu chi don em ni midang i min mu phei chu na za thak don lutuk kalo ti nga zat ani chon lo riak lo mai ro ho to ro tu na ho nga ro kamu ta chuak ka bula po mu du hlei lo te chuwa chuan lam turi zong kol vel mai mai ni kha aron ti alung oi lo mel tak tak hle ati taw mai ang ti khlau hle mai i bula mut chu ka du lu tu kalom ma se thil dang zo ka ni ka sei chu ti lo tur te ti hlom lom kan ti le a ni e chu chu ka ril ru tak tak po ni reng bok ingai tu toy le lu tuk ka bula mu turin ka som ringot chia min cranes turin ka ti lo che kha engma ti loin kan mu mai mai do na lom aron ti le chu ti ang ani ta ka chuan ka o chiang ngang mai thom dim takin a ruma chuan kanin zuilu dun ta zal zal mai uluk tak mai chuan a tuk ver le kongka te chukan kala ti turang ang kan ti fel nuwa chuan mut zai chukan rel ve tange nge a muthil lam chu lang lo dun ve ve chiang khop mai chutia khum khatamu dun tareng si chu tumsa em lo maila kanin ku a kan rin ai dai mai na lo nuam zui bok nen zantin maya ku chu ka chak to ani kan mi ta tak chuan kanin enkar renga engma po kan soilo kan ngoi min mi ni taberin ka ria tumlok ang mai chuan kanin fop ta thut mai ru alo sur chu kalom ril ru le nu no hle chu ba ka thom om thei zong zong chu hlia khu vek bok si nula le tlangwalin ngai zong loin du le loin it ton tak chutia khum khatan muddun tak mai chu kan ti du lo ti kan tum lo ti zot zot thin mai la han fol deuh pal chu ol sam don khopina lang kan taksa a han in sik tak meu china chuan soi angot chu ni thei ta hau lo mai ma ni in thiam chop na in min bo bet ngal vek kan pani chuan kan lei sil fen te ho po chu mamo na om to lo ang mai chuan kan hnol chho tran ta zel mai le kan om dan chu dik lo chho tran don ta tlat mai kan khosak chho tran dan chu ram tiam lam man mo taka pan ang mai kan ni ta ma sele tlai ngai lo a hun tak le kan mamo hun lai ta kalo thok thin tu chuan tun huna kan om mek dan chu dik lo chho tran tel tel ti chu chung ril lama tang chuan min lo hriat tir ta hlau maya chu min hriat tir tu onem tak chu palzam lo tur kan ni ti po chiang takin ka hria chuta chuan kain la hrang ngal ta wata dik tak chuan ui chu ka ui ani ma se thil dik lo le a hun ma ti lo tur thil chu sur lian takani si ani ma pui ngai po chuan chutia kan nom deuh tak thuta chuan hre chuak thut ni om hian ain la hrang ve ngal wata ni chin lo ka kan hnol ta kho kan lei sil fen te chuan kan ngai tam na changin an hna chun zom le ngal mai bok ma pui kanin su man chu kalom hle mai baka kanu pui ni ma chuan ka cranes lawang chetia thu kein tiam lai ti ka khre chuak thar ur sin tlema ka thu tiam ka bo cheman tre pani khamole ti in kan soi ser sera ani po chuan kha lo la chiang na samai chu zan zet chuin ku rel chunga mu hil chuan kan tum toy dun ta zinga po chuan ka har ma buke vai pathian zong zong ka tho khal vek a chung teron tho ma nge ho ka ngai bok si nen tho phang deuh chung sia du tho lu tuk mai kan han in keile te nu chuan ka ho ve ta sham zan lama kan hun man dun dan te chu ka han ngai tu kir thina anuam ka ti ani thilpoi engma thlen tir mi lova mut dun le mai kha ka cha kani ka zong chang don tlatin ka hria zan kha chu victor leng chuak nun pui te na leng lut ve chuan a be sei lo deuh thila tong pal ta hlau mai kongka kik chu lo lut ro tin an nula chuan lo chhon bata nun pui ru ma om thu le aku ngal tur thu soina kal ngal bok pitai gari nun pui nu chuan victora mu chuan lo tum ngal deuh maka alo biak na trong kam masaber la chu mei thai fapa in leng kan nei don ani mo tham lo ve tak chu ni nun pui la chu thil ti lai lak lo nge mani don ni bisi ai tak chuan rial rei ang reng phian bok nen victora khongai thak man don alom ma se reilo te a chuan alo hnai ve tamaye
a thawm atang chuan an awmna lam chu rawn pan mek ani nunpui leh Victor te pahnih pawh chunin hmu ve chiah tih velah chuan Pitai Gari zawk chu lo tawng leh ta zeuh mai le chiang tak mai Victor a en pah chuan i phu tawk hi hre ve ro an ti fak mai ani kha chu atong kam phu chuah chuan eng tiang chiana in nge fanu te pahnih chu torna siam sak ti la chu hre hau lo le ngal a chapo nei na hliam bo sakin an ril runat pha tur te chu ek tluka po ngai lo reng reng mani tona ngei hanin chan don taila kan ngai zong te om lai nge in mai chana ngei mai i phu tok hre min han ti ve ngat se chuan kan nangotin karing zak takin tlom le niam ngoi ngoya kanin ngai pha ngei bokang a hun lai Victor ril runat dan tur le aza dan tur te chu zonga za in hriat thiam pui vek theilo ma ila mani chan han da chin chuan ka hriat thiam pui roi roi thein ka hria ani Victor ala mia zonga min thlasung tak chi ni in ain ngai tlom thin bok nen ngam le ngam lovin zakru deuh duk chungin a leng lut ve roi khania chu tiang thil chuan tong zui le ta ngal mai bok nen chuan a mel mu po chu hre om ngei mai akal chuak turin ril runa tak le zak tak chunga nun pui na lo thlir reng chu hmuma se rei tak han hoilet ngam na chi ni hek lo le hre deuh tak chungin a chuak ta zal zal mai khania nun pui ngei zok po chu u nen chuan a ruma lung chhelu tukin an trap dun tlok tlok ringot mai hetiang em anu sualan han nei thei mai bik chu hre om an ti dun lutuk tlatani ma ni hring tu nu ngei ma ni se atong kam man du dan le chet zero zongan pompui thei bik si lo za na le nat na tur la hi siam sakreng bok si nen Victora khatianga nui na lo biak dana khan an u nau chuan hre om an ti em a an zak bokani musit tak mai atong kam nui na han phu chuak tamai khan a fanu te mit tuitla zoi zoi na siam ti la tai gari berla chuan in hremi lo nge ni a hrelo der zok po hriat lo an nu ber chuan mi ten eng tiangin nge an hmu thin ti hi hreve se an du dun lutuk ma se a soitu le hril hretu ni ro ma nil zor na bak ni si lo mangai na chueng thil thilemo kan hriat ngai lem lo tang po hian a lo piang theia melin du ton na tang te mi zia kan mil pui takan ni wang te ti sa thil takain I ton na wang te le hausak na wang te po ni thei vek sum wangin mi in nupui pasalan nei hian hausalo se nei du om si lo mangai na lemani te kanin ti sak thlave ringot zela ngai tu chian chu ngai ani an ina Victoria le na wang chuan tai gari po chulung oi bik reng reng lo mai apasal MLA ni in building lian tak le huan zau thokhat takan nei bok chu mai chau ni lovin anin lu tu te tangin thlatin in lu man tam tham takan la lut bok benglama po chuan bial paruk ai tam poisa an nei bok nen chung ko sakhar salo takan ni apasal po van nei chuan election le a minister thut thei bok ani chutiang chun din munani lain Victora chung ko har save takatanga lo chuak mei thai fapa ve satli mai main afanu chuan alo ngai zo ngam ringot po chu thinarim hle mai engtin nge mei thai fapa satli ve mai main MLA fanu be se ngam zok le ati rau rau bok Pitai Garin Victora lo ti dan chuan ama Victora ngei po chu ril rutina hle mai ama mai chau ni lo chuan keini a thian te pani po chu kan na ani nun pui tak po chu khongai thak tak zet khang thil thlenga wang kha na in thiam lo a anu tong kam le khosa zia wang chuan kan bula point kil toi pha vek bok Victor la mi ani leng ni tapik lo chuan nun pui chu dem na chete ma nei lo reng renga ati tau khum pha emo abiak that lo du pha chuang hek lo nun pui te in chung ero chuan chatuan po lu atum to lo thu soimau mai ake niak po nut chia tum lo buru bok hei kher hi chu ti ma hretem o kan la hriang chu ram le khotlang poin mi pui tling chin ni to an ngai ma ni nge chia le tha thlir sang thei to te har sat na lo siam chen mai thin ni chu o ami pa ngai lo thak lam hret chu ni mi hringina mangai le mangai tu tonga lom takalo pompui mai hi mi pa ngai ti dan tur chu ni lo emni Pitai Gari ro zong apa ngai lo satlia mai ni lovin ala sual tel zui bok nen
nutling ve pui to si ma ni fashin te ngei lim na le lom na tur ti chiat sak tum reng hun man mai thin chu aram huai zia kan ti thin mai khopa an ko shanin khom na lama ve thung chuan lam tuala akomon le ang em loi boxi lam tual nei tu ni om fashion hian khuang rik dek chuan mu tur hi lo ve man zia alha hriat ngai lo som sari po ni ro se khuang ni hla ni dek chuan a tharau changsang ber ni omang ji zang hian aron petek chuak ngal vut zel le ngal ama hre chiang em tu an ko shan khuang pu te tan thei chuan khuang vuak po tui om lo ngal roi thei nge yang le mit meng chung poin an vo thape lawang an ma tai garilam dar mu ringot mai chun ching mak zel hian karingani emele hlun nu pui lo ni bok nen thui shroi engemaw zat anei thei reng le ngal an ngei zong te le an nei vak lo te rel chu ni tin hun chhir liam dan ani an pastor nu pui tak nen po chuan an in mil vak lo khop mai tai gari inti thu chi inti ho tu chi alo ni ya pastor nu pui po chu ti tho zui tu nei nem zok ni a anin el khop mai apol te le pastor nu pui pol thei paruk bor vel ve an ni ya anin erton thin khop mai thom no nei nal zok ni te hin tum dun thin khop mai sunday at hian nutling pui si mi thom no hak nal le nal lo soi ringotin chonu puman mang thei ni amole ko shan mi chelama te hian ni na te hi khel de ure emoni le nga zok trul leilowa hian pathian ram tho lo ma pek that nem zia chu soilang deuh zo thin le nga zui in ngai tlom chapo deuh takin anin chunga hian mi hlim tharau thiang hlim tir nia in soi poisa le eng ma be se tong trai sak thin tu hi tla cham ngai reng lo hre chiang lo tu tan chuan tong trai khole moti mai tur khopani a tong hriat lo man thin te la hi uluk deuh ngai thlak chian sak chuan ho takani Isaiah chu Mathaya Zakopa chu Petera Zohana chu Isaka tiang vel mai hi ni chik deuh ngai thlak sak chuan pathian chau himal somna pe thei tu ani hau lova setana ngei po hian he khovela kher hi chuan thil ti theina tam takanei ve bokani kan lo mu le hriat fo to angin misuak sul le om thadu lo fe te poin thil thata kan nei ve thin tho mal somna tam takpon dong ve thin reng bokani hi pitai gari ngei po hi mi zia le akhosak dan te atong kam khalutuk le za thla khopa hriat nuam lo tak te hi chunglam atanga mal somna don chuni mel lo khop mai setana hne na tanga thil don lian ber le thaberani hialang chu apetu tilom hlia thin nge yang ti hriat ngoi khopin alamang tangkai bor thei thin em le ngal zui kimi po tu na chuan nula puitling alo ni ve to a angai tu na te po chu tun ma ang mai no pang chia khani reng to bik lo an no pantet lai tang to in an ra thei le pan nei lo wang nui so na te chu tam tak lo tok to in alo pal tlang ve to a an poyan soi mi alo te po chuan mei thai fa ti wangin an kom du ngai lova an musit em thina ni kha chutia ma ni kumrual pui thian kom tur mu mal tak po nei te lo chu au chu thian nei chhun le thian thaberani ta si tuna la an re thei na wang mai no la han ni chu tor puin seuma wa han ti pui tak em lalpa hne na hian an re thei na wangin voi khat ma la vui chin ngai lova lung oi lo na le phun noi na po nei ngai bok hek lo ma se zan in chu chan hriat nge du ta thung si ani engwang hetianga re thei bak ber le nol mai bik ni turan lo piang hi chan hriat adu tlatani a om lu tuke mi chethin lung thiang hlim tak chu na taka hliam sakni in ake chemek chu ni sia Victor ril runal tuk hian in then mai du chang po om thin ta nun puero chuan chu du lo na sai na thei tlat thin si lo chu ba ka an lo in mangai ton ve bok matin ni an ina len du tak tlat lo wang chuan moi lo po soi le the ni to hek lo nun pui zok hian ron rim tlut ani zok tama baka Victor tan po khatiang thil thlen nuwa valen le duk thula umsu mangai na hian mi ta tidal thei le mai ti chu ka fin fi ta phot chuan ka ria eng thil dang nge la ron thlen zel thei ti chu kan lo ngak zel phot mai aniang chu ka thian pa nen chuan kan mangai na kong zo mek chuin ang lo hle mai
cái lệ ma pui chu kan chung te ve la ka tangin chete ma in buai na le har sat na eng ma renga lova Victor Tero chu kan let ling thok an ni thung si khongai thak dun ve tak chun ni khat ma pui ne na kan leng chuak dun chu hlim rualin ka chaw lek mai khoi mokal na tur la hi thei ang reng thin bok si karin ai tak hian ni sa tor te hi thei phian le ngal zui ami pa jok tan la ka pe to lo han ti chi la ni bok si lo nen chonu hera chuan Victor Sofador lama chuan kan leng pa thei ta shama a chung vel te chu lo chei dang lam to deuh chu ni in ka mu thar riavin ka hria ma pui tak po chuan nuam hin ti ang reng khopa an sofa zor laya te chuan avamu kual chin vel ar ni chu mole tui taka kan ti bor lai chuan be seilo lutuk takin tai gari ngei mai churon lang ta hlolani chu te hlol mai dona Victor chu rum lutukin han mel masate te a amel dan style la chu mel hlum nge tume moti mai turani engwanga ka fanu hi lo lam fo ngei ni ilaka kan ngai daneng ki mi to chung hian hetianga tun thleng ai lo lein bar lut ve ngot te za pui zak lovem ni mei thai fa te si mani phu tok le kan tum tok te hria ta thanga ye hei hi se bokro pasal kan nei tir dona buaina lo thlen lek suang che kan fanu hi mangai tak takani ngat chuan kalsan wang bokhang che aron titani chumole awahan pui rem vele dor chunga chuan tre katla bur ni mai hian ka hriani atong kam engkim mai aka tanga chuak thumal tin mai chuan min deng na hle hi ni ringot min hlap hrep nuwa chemte hriam tak mangin min vit sok ani berin ka hria min vita min zain min chandara min thui khom le ina ma ang bok chuan min vit non le ni mai hian ka hredeu